Mahse tira thlan tawp keimah khi. An chu ah chu kaw family picnic ang deuhin ah muthi muthi park ah kan leng dawn a umm tunah kan kal kan kal mek a compact a pai lo a ka hmai a thlan lutuk ka hei ka hmai a mawm a mawm vek na chinah khan ka inhnawih ve si lo va ka thu bik ka lang thu nau nei dawn a ruaiah kan inti thaw veng dawn a ni Aw va lak ve deuh lek a tih tlem a tih thaw ven ve deuh ngai maw chuanin sawi tur pawh hi a vang sawi kan ti deuh thut bawk sia chuvang chuanin kan video te kha a bul tanga tawp thleng a min lo thlir sak teuh dawn nia aw. Hei hi vawiina kan kalna tur motor a nia driver te kan ti lang lawk tur a ni driver te bih chenna kan nei dawn a ni. Mandai bye bye rawh le mamte bye bye teh sei duh te in em Amanda chuanin Hei hi driver kim kima a nih hi kim kima hawi lawk teh hei driver fel em em kim kima a nih hi a bula mi hi chhan ah a nia an fel khawp mai a ni pahnih in pekna pawh a ropui khawp mai. Tunah hian nu ber te hei thil nei mek a. Tunah hian kan thleng chiah hei kan indah fel a he tlampang te khi nia hei kan la kual ang a kan kal dawn a ni tunah hian. Kan kal zel a a chung lam atang kan kal a hei tah hian umm ni hi sa lutuk a nuam tak in deuh thutna awm se la kual ve hrim hrim ang a man dai sa sang e Aw va sang ve khu a hmun hma khu e sang he lamah hian kan chhuk leh ang a tunah hian a ro lutuk a duh. A tawp ber e khu tlai pawh khu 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 tlai pawh khu lenna tur thumna mahse kan lut ang en em chhinna hma te hi kan la kual hrim hrim ang e. Tunah thil kan ei mek a. Lei tur ken te ei mek a ni hei tunah hianin a lum khawp mai a vawiin chu. Buhban nen. Hetamah hian thil kan ei zawh chiah helamah hian kan kal dawn a hei lampang hi. Hetah hian kan thleng a ka chang ka chang aw Ni hi tla tep tawh a a boruak hi nuam tho tiraw tlai vel hi a dai nuam em hetah hian thla lo laksak an lo inlaksak hei pahnihin Laru he tilai hi ram lai hi kan la kawl ve hrim hrim teh ang tih kual deuh dan bawk awm chung lo ti hian. Ni hi a sa bawk si a. Hei han kal dawn a. Hetlaiah hian kan chho leng a. Engmaw engmaw a awi khawp mai thlang hi saw kan lo saw off ang tunah hian a pawt chu ro mai zing ni hi. A rah teuh lo. Hetlaiah hian kan kal leh dawn a hetlaiah hian thla la lawk ang u tlai hi kan la lo reng reng thla kan la lawk ang hetlai hian duai ni hi sal tuk a thlalak dawn pawh hian umm. Tunah hian kan haw mek a. Tunah hian hei kan kan youtube dawnga fan ai channel nei tupa in pi pu a uai a naupang chhia deuhin pi pu a uai a hei vawiin chu Muthi park lamah kan leng a a nuam kan ti tlang khawp mai mahse khua hi a ro deuh mah mah a a nawm tur ang pawn a nuam lo hmun dang ka la dawn kan la kan la kual ang e khi khi lamah khianin. Kal chhohna a awm a chuan he lamah hian he lamah hian a awm bawk a chuan saw kan kalna taxi a nia a hmun chu a nuam reng mahse duh aiin a lo ro mah mah a hei kan taxi kan motor khalh tupa a nia lollipop a fawp mek a nuam em? Mai aw. Vawiin hi hianin nuam i ti em? Aw nuam ka ti khawp mai. A hmun hi duai lo ro mah mah tiraw? Nia ro mah mah a kang a kang thei dinhmun a ding a. Hei mi pawh leng an awm ve a khitah khianin an leng a nula te tlangval te a hmun hi chu nuam reng khi lampang phei chu nuam lutuk i hlawk in i inhria em vawiin i pa kal hi zawhna a mak e. Kan loss loss A nuam em em a ni hei vawiin chu hei midang pawh midang pawn rawn kal belh ve zel a khu khu lamah te khuan naupang pipu te tawlhpahrit te leh inbukna te a awm ve a khu tunah khuan. Ihh Fanai family channel nei tupa dawnga hemi umm hemi hi hemi fanu ang anih chu a fanu a a nau fanu pipu a uai mek anih khaw khaw. Umm keimah ve thung tumna keimah hi dawnga nau chiah kan nia hei naute kan nei tep tawh a hei chumi hma hawi khaw thawn kan nei nih hi. A nuam khawp mai hei a hmun hma hi nuam tawp a mahse khua hi duh aiin a lo ro mah mah tawh a hnim hi hring dup se hnah thil a tla nasa bawk sia. Hei he lamah hian khi naupang khi ka fanu a nia a nuam kan tlang amah pawh nuam a ti khawp mai. Hei hi puia a ni hi. Vawiin vawiin mut hi pa kan lenna lam a nia hei tunah pipu ah ka lo uai dawn a ni pipu ah ka han uai ve nge ka uai kha tawh khawp a pipu ah hian ka han uai ve. Le pipu ah kan uai ta a nuam hle mai naupan lai a kan uai bak kha kan uai thei tawh lo hei tunah naupan lai kan uai bak kha kan uai thei tawh lo a fa pahnih kan neih na turah kan uai thei leh chiah a nih hi vawiin kan muthi pa kal chu nuam khawp mai. Zawhna kan inzawt ang tunah five poison aw. Engin nge vawiin chu in kal a. Hei kan thian pa Kim Kima taxi in kan kal a nih hi. A nuam i ti em? I tum angin a hmun hi i hmu em? Nuam ka ti tawp a mahse a hmun pawh ka duh angin ka tum angin ka hmu a mahse khaw ro lai ania tunlai chu hnim tlak hei hnim khaw hnim ro ang chi hi tlak hun lai ania. Pathian zarah tunah khan i ai fapa hnihna tur ania. Fate nei dawn tau la mi nge i in beisei deuh? E, i beisei pawh chu tiangin ka nei chuang lo a. Mahse kan aw ang zawng hi chu nei thei ila chuan mipa hi ka duh ang maw? A u tu a u chiah hi hmeichhia nia. Mipa nih chuan hmingah hian phuah lawk deuh hauh ruk deuh te nei ve em nangmah ni rilru ah enge hrim hrim awm kha kha. A nei hran lo ve. Tun tum chu tluangte kan nei thei nih chuanin keimah keimah lama ka a ka pa ten an phuah ve tawng chu a hmasa hmeichhia kha kan pa pa te lam hian an phuah ve thung a maw. Nih chu a. Nih chuan dar an zat ah ka hawi ten tum deuh awm rei in ti tawh em. Nia kan awm rei tawh hei kan thlenna a rei tawh ni hi a sak khawp mai a khaw lum lai ni bawk sia kan haw tep tawh in ka ring kan naute khuanin pipu te la uai tui lutuk a tawlh pahri te tawlh a. Ani chu ani chuan vawiin chu nuam deuh in hmang dawn nia aw. Awle. Hian kan fan Amanda i vawiin zawhna kan zawt lawk teng Amanda vawiin hi nuam i ti ve hrim hrim em? Aw maw a ni le enge kum eng tunah kum eng zat nge nih tawh four maw a van fel em a ni le maw tunah hian tute nen nge in kal a e van fel e a nuam mai ti tak tak em i zai thiam em kha. Engemaw hla pakhat tan min sak sak thei em? Han sat chhin han sat teh le enge eng hla nge thiam? A han thiam em? Eih A lam khan saw lawk teh vawikhat tal kha aw han chhuk lawk la tunah Monday a lam a lam dawn a ni lam dawn le han lam lawk teh. Aw. I va lam thiam ve tu zirtir che nge tu tu zirtir che maw sawi chiang lawk teh tu zirtir che sawi lawk la kan naute hian nuam a ti khawp mai a hei vawiin chu maw kan.